Lawngtlai ahun ma a power supply pek chua wangin electric siama banalon pu Francis ro chungnunga Lawngtlai college venga cheng chu electric in amana chan man ani lawa vanduai thak takin nunna chan Lawngtlai post editor pulal ngetaral te hne tranga thu kan dondanin nimina chiana thleng chungchanga khan lunglei SC hovin inquiry nei ngalania amo phurtua pu SDO chu suspendane power station control room a duty MR na thok chu police ten latoin criminal case ansiam saka jero kanma dewa rule kuala hetiang deuh boka chiat na thlenga khan chui mek ani ve bok electric bana lo nemo electric ansiam laya power supply ron kala cheswal hi akha tokin soitur anonga Lawngtlai hian tun hnaya in hnaite te in trum hni ngot mai athlengta mi palin nunnan chanani rule kwala thil thleng hi Lawngtlai chom tu ber power station atanga line chuak ansiam thatna nia he power station atang hian power supply chu thunun niin tlom ngaya line siam puitu mi pathum te chu karenin amana vanduai thak takin nunnan lo chan toni kha tuntruma thil thleng hi Lawngtlai khopui chunga ani ve thunga nuna chanta pu Francis hian shutdown lain electric siam turin bana alon chila bana omlai hian power supply hanron peya electric in aman zuita power supply anthunun na chu substation atrangin nia hriatane in karhlat lotaka thil thlenga hian junior engineer chu soirik ve hania ahma sazo kami pathum thihna hian chuimek niin he thil thlenga hian suspend tur tho ania wangin tun thil thlenga chuan suspend ngalani lotiin CYLA president chuan soi rule kwala chiatna thleng chuina hian amo phurtua ngai telaka hremna lekko alani lawa achan ngai deuh chia pu thei turin nunna chan anom leta hei hian film khur tok lo na alantir ninalanga nizan khan YLA te chu PNE office tuala anpun khom pha nge ani kha electric banalon chi hiti mai teang electric lineman te hi a hlo tlem atamjok chu master rola an roite anlani tale ngala inti palna athlen zau kara hian film khurna lam hoya malak nai ro chu a om pha ngai lem lowa film khurna lam hoya malak nai mo in kai hruaina chu a om pha ngai lem lo ninalang electric ban fit som pani vela lon turin leilon nen bak an thok chuak ngai lowa electric kalawanga inti palna thleng theilaka invena man ruwa anei ngai heklo nunna anlo chan palani chuan zangna domna chu pe kan ninge ya anayo turin anchungta chu na pek thrin ani boka athena chuan anayo turin anchungta chu na pek thrin ani boka mase poitur ven konga malakna mumal aom chuang lo ni turani film khur tok lo na ngai thei turin Lawngtlai a in zonin chiatna athleng leta chui chianna annei hian enge omzia ne yang ti po ngai tua tham takane tuna hian department levela chui chianna akala magisterial inquiry kaltir ni donem ti hriatani lowa chuti rualin thu buai zialuni to wangin police ta chuan an chui zui harinom thung department chunga in chuina hi mipuin kan ring zo mevin alang lem lawa apoi mo ber na thokte himna tur a hrin chualo phei chuan omzia anei thui lo hle boka film khur tok lona wanga in ti palna athlen to lona tur hian in kai hruaina le dan mu mal tak anmamo ninalang tel bokane chuti rualin tuna chiatna thlenga hian a chui tu te chuan technical le administration atanga chuin amo phurtu berchu SDO nia an hriat thu an soya suspend ngal niin mo phurtu dang po anom nual ninalanga
JE control room duty le pon lam duty te po inquiry kan lati dona an thiam lo dana zirin an chunga po action la kani dona ni ante subdivision in an boy pui hnuwa zang na dom na pe kan nianga nuna chan chung te chu an tho theyang tok thok turin EE level atangin chhinvel tum ania heti lai hian rule kwala chiat na thlenga khan zang na dom na pek an lani lowa inquiry report ero chu how to sang jok hne na pe kanito tian tarlang Lawngtlai atanga thu kan don danin voin chahmalama khan he chiat na thlenga mo phur tu te hreman ni le ni lo chu mipuin an ngai chang deuh thupa a mingin a thok nget lo le hlo tlem jok MR te an ban le mai mayang ti hlauna te po aum mana ma che SDO chu suspend ania hemi chungchanga hian YLA president chuan sarkara ngenna kan siama ti hlotlini na oma lom thu kan soi nizana ahming kan han lamtel JE amo phurtu hi rule kwala wang khan suspension order ala chuak lawa control room duty chu police ten la toin suspension order a chuak don tho boka kan thil ngia tang chu atel vek don nin kan ria chubaka chuan nuna chan chung te hnena an na tho theyang tok pek na tur chu sarkarin thu chua siama electric manawanga nuna chan ta YLA member pali te thihna zang na dom na pe kan tum te chu lom thu kan soya athu mai nilowa atak nge ya kan thil phut te hi hlen ani theina turin ma kan la don ani ate power department hi mi puite in ngana pakhat ania harsat nan to poin tlom ngai polin an tho chua pui chang omti rule kwala thil thlenga hian kan hmu theya department poimo tak kan ni rualin ngai sak tok lona nialang thei tur po kan lo hmu to thin power station poimowa an insulator a bel anti mai thang khat lian an thlak to lo wanga harsat na lo thleng to te po tun hma in kan lo hre to thina ni kha chuti rualin jungle clearance atana sumom sa ma se malak na omlo wanga power supply khai lakta nia soite po alom to bokane power and electricity department hian na chithum kolphetha siam chuate asem darle avil zui na te anthok thrina kolphetha siam chuala ma hian ti tham kan la nei lo wangin kanrama chuan an na tamber chu asem darle vilzui ania heng kan tarlanta katrang hian heng pahnia hian maso natur tam takan nei nina lang bokane Indiaram state lian jok te chuan power hi department kuta da tolovin IAS kai ruaina hnuaya corporation in an kalpui to a fel fai zo ke anti kumsang hile som pasaria khan Mizoram journalist te chuan Gujarat tanjuk tloa state lot dispatch center a power kai hnoya an corporation ho tu te nena anin kom truma an soi chu kumsari liamta khachuan lot shedding kan nei ve thrina mase corporation a kanom hnuwa chuan kan thim to ngai lo antia Mizoram tan enge in cha du tian zona chu power and electricity hi chu corporation a da ro tin an lo chang to ani kha